US pastor tam tak ina an shilok na athleng dik lo lain zol nei mi chhuani shilok na ero athleng dik thlap ani mizo te hi nam in musit le indiriam ching tak mai kan ni a kan thlen chin le mu phak ala zaw thok lo te po aniange wak zaw le hoi zaw deuh te chuan chu tiang chu an tingai lawa engama ma a in musit le in soi sel nga ringot hi chin lawa tan chuan a choko pang hun hian thu dik chu aron her chwa pui mai thina ni thutlung hlui huna khan pathianin ami te chu zol nei mangina pe thina thutlung thar huna ero fapa iswa krista zara pui thiam na le zol nei ni na hlan kan ni a chu engwangin mo kan ti chuan tharau thiang him chu kan chunga chengina om to wangin ani mitam takin zol nei hun liam to kan han ti le ringo china khoya chiang nge zol nei hun liam thu chu a inzia hetyang hian bible chuan a suizok ani matha yebung som ni pali chang som pakhat thuwa chuan zol nei der tam tak po an lo chhuak anga mitam tak an ti de rang ti hi tin thupuan bung som pakwa chang som ni thuwa chuan tin sakhol chu an mana zol nei der sakhol chin chhiana nei le alem chi bei buk tu te abun thin na thilmak amit mu a ti tu kha an man tela an pani chuan ka ta kang mai ti la chuan anung chungin an paya ti thu hi kan hu bokani chu wangin zol nei hun hi aliam ani theidon emni le ader ma an lo la chwa tur thu asoi si a ader a chuan atak po ngei thin ti la thil chiang em ani bok si tunchum US in khan bora ka po khan in khan an kalpui ma achang rengin pastor tam tak le zol nei in ti ten chamatlin le tur thu hi chiang takin an soi ni kha soi thei zong in an soi ani dere tita ilakan soi swal om lave an vai chuang kan soi siang lawanga shilok tu zi nga langsar tak mai pastor pakhat puchama advisor ni bok pastor Mark Bansian November ni thum in khan chan fel cha borvela LBC 10 live telecastin an koma chuta chuan president Donald Trump tin le tur thu hi chiang takin asoyani president Trump chu thutlenga achuanga mipui tam tak lomin an awang ti ina lo shilok ve piap mai ani khovel ramro pui pastor changkang tak tena an shilok dik lo lain ramro pui tak ni lem lo chuta India rama state pakhat ve mai chimral thamlek mizo namjinga zol nei mi milal ma chwanin ashilok dik tlat thung amakina varo pui em achan chu pathian mi man ni turin ramro pui pian kherangai lo zia ti chiang tu ani pok mi milal ma chwani chuan okas ni li sang ni somni te to khan pathian hena changa athudon chu mizo special report ta lo post yam to a chu athu post a chuan shilok ni tam tak asoya chumi zinga chuan tuna US president ni mek Donald Trump chungchang po hi soin tunchum in thana atin zo lo tur thu hi asoya midangin achu thleng anlwa tur thu hi lo soilok pokani ama mi chwani ngeina apos hi anwaya hyang kanun tar langange kan soitak angin pastor lian taktakina an shilok diklo lain mi chwanin shilok na athleng dik plat mai han zo fa te thil tam tak min zir tir se keini zol nei der kan lo ti vengo chin hi pathian thin kan ti urzok theya film khur tak chungin in musit le indiriam ban sanin adik le tha kan hria chian lo thila chuan sui sel mai lovin je chiangama bel chiangam tu ni hi tum cheu ila chu mi pui tling te ti dan tur po ani a acha em bokani